Hello thiante u, lamang kan lo let leh ta e. Rohlu phum ruk episode 7 na ah kan lo lawm vek a che u. Nu kar khat bak zin su aw, ka khua har dawn ka lung te pawh a leng lawk tunah hian. Zina hma hma a tuna lung len lawk lo sawi te chu i awm thei dawn emaw ni le? Lo kal ve mai rawh, enge maw thlawhna chuan chu i hlau em em le Bawihte? Ka hre bik lo nu, ka hlau ka ngaihtuah ringawt pawn ka hlau ngawih ngawih a nia, ka ti buai mai mai ang che u. Bakah ka hlauh vang te pawh aniang thlawhna chuan hi ka chak lo hrim hrim, ka hlau tak zet. Keiin chuan ka chak em em a, min va han chhun lo ve aw. Min chhun lohna zawng tak a ni ang. Nu, cham rei su aw. Awle Bawihte, kan cham rei miah lo ang. In hi tha deuhin i lo nghak dawn nia aw. Umm, awle nu, lo ngaihtuah reng reng suh u, tiin keimah ka in enkawl ve thei vek tawh a, in lampang chu ngaihtuah lovin hlim takin hun in hmang dawn nia. Puipui, enge ka lo hawn ang che, enge i duh ber? U, engmah hawn a ngai lo. Sum chu a tam, sum kan ngah a kan hausa tawk tih ka hria e. Ka duh tinreng min lei thei ang tih ka hria. Mahse maw, chung zawng zawng ai chuanin nang leh ka nu hi tam takin rawn kir leh ula, chu chu ka duh ber a ni. Awle, ka hrethiam e. Mahse, thil tha deuh mai ka lo hawn dawn che nia. I, i thianpa OP ta tur nen aw. Yes, ui i van fel tak. U hi chu aw, i fel thlawt a ni. Ruati, a nawm zia hi aw, i nau Puipui khan hlau lo se chuan a nuam ti ber berah a tang dawn asin le. Ni ngawt mai tiraw nu. Thlawh san tawh zia hi, ui a nuam e. Chhumah te kan leng del delh mai alawm. Thlawhna chuang tawh tih hi kan hmel ah maw kan chal ah maw te hian hriat hran thei ni se. Ka nu hi i van naupang chhia reuh tak. Tun hma te kha chuanin thlawhna ah kan chuang ve ang tih ngaihna reng reng kha kan ngaihtuah phak lo hrim hrim. A mak khawp mai, engkim mai hi a danglam ta. Vansanga thlawhna kan hmuh chang te hian thlawhna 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 artui lo thlak rawh sweet lo thlak rawh te kan ti thin mawle a lo at theih ngai mange aw hmanlai nun ka chu ngaiawm bawk si thlawhna ka chuang tawh tih hi mi ten an hre lo ang tih ka hlau. Lungngai mah te che nu, a rukin i thla ka laksak char char che lawm. IG ah te, Facebook ah te i thlalak hi kan post darh chuai chuai ang e, thlawhna i chuang tawh tih hi miten an hmu teuh dawn alawm. Aw, nang hi zawng thil hi i van ngaihtuah kim teh reng em. Thlawhna ka chuang a ni. Nu, ka la hruai fo dawn che nia. Awle, teh reng mai. Zin fo chi a nih hi, a nuam em mai, thlawhna chuang tur ringawt pawh a zin chi a ni. Nu, i hlim tih hriat hian a nuam ka ti ngawih ngawih. Ka lawm e Bawihte, fanu ka nei fel em chu alawm. E khai Bawihte kan tum dawn kan tum dawn ram pawnah kan awm ta bawk a sunglass nen ngat aw niang Ui van ho thei tak A boruak pawh a dang zar mai alawm Nu i mit tha lo nen sunglass i bun bawk sia fimkhur rawh aw i tlusual palh ange nu. Awle Bawihte, an airport te chu ropui hle mai a. Bawihte, engkim mai hi a mawi ni tiraw? A dik alawm nu, nu i kal vat zawk teh ang, kan lawng chuanna tur kha kan nang lo palh hlauh ange. Ni dawn tak, ka chak tawh lutuk ringawt, tuifinriat han hmuh te a ka chak ve vek tawh mai. Phur tak a nih ber mai chu a nu. Engkim mai hi a mawi a nih hi, a mawi ve vek mai a. Nu, lo chho rawh, lung atang hianin i thlir dawn nia, a chiangin a mawi zawk dawn. Nu, lo chho rawh. Awle Bawihte, ka suangtuah phak bakin a ropui. Khawmual reng reng hmuh tur awm lohna ah. Tui chungah kan awm chu ni si a, a mak hle mai a, nuam bawk si, a boruak te hi a dangdai hle mai. Ni e tiraw nu, a dai nuam tak mai si a, tuipui rim te hi hip a nuam veng veng mai. Hetiang hmuna awm thei a, ka la dam hi ka felawm tehlul em. Nu, i dam anga kan la kal dun dawn chauh alawm. Ni e tiraw Bawihte, dam hi han hauh phawt mai ila. Zanah pawh lawng a chuang chu a nuam tho tho a nih hi. Zanah pawh chhunah pawh a nawm nan a danglam chuang lo, a nuam em em reng tho a nih hi tiraw. Ni e, nu, i chau lutuk ange muhil tawh rawh. Awle Bawihte. Chu Bawihte engthawm nge na ngai tho teh tho teh. Lung a kang e, tho vek rawh u, in sahimna tur in tuiah zuan thlak vek tur. Lung a kang e, lung a kang e, tho vek rawh u. Nu, ka duh lo, ka hlau, ka hlau, nu, ka hlau. Baihte, baihte, baihte. Ana, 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 ana lutuk. Blue Star lawng a puak darh maw? Blue Star lawng te chu Ruati leh a nu te chuanna kha a ni bawk si a, ni lo ni lo ni lo a ni thei lo. Mahse an kalna hmun puipui te nen danglamna awm chuang lo. Ui a ni thei lo, Puipui, Puipui engtinge ka hrilh ang che i lo thlir ve em le? Puipui, i chanchin thar kha i lo en ve em? Opi, i sawi tur pawh ka hria e. Opi, Opi, engtin nge ka ti ang Opi? I nu te lawng chuanna ngei a ni tih i chiang tawh a mi? Aw Opi, call ka dawng zo chiah e Opi. Nu ka nei ta lo, u ka nei ta lo Opi, engtin nge ka tih dawn? Aw engpawh ni se ka lo phei nghal ang aw. Awi har ka va ti em. Nu lo kir leh rawh u. Nu u thil te min lo hawn dawn a ni lo am ni. U nu lo kir leh rawh u. Riang turin engati nge min kalsan? Engtin nge keimah chauhin hring nun ka hman ang? In tel lo a nun hman ka zuam nem aw? No! Ka mumang nei ni se ka va han ti em? Pui a pui ka ti lutuk tuar a har ngawt ang ka hrethiam lutuk che ania aw tap bawrh bawrh rawh. A u leh ka nu te kha la dam ni se hetia date out te hi nuam an ti thei ropui si a ka va ngai teh lul em. Ni khawp mai nu i ka hrethiam che lawm. Ngaih lai reng hi ka bang thei lo zawng a nih hi. Khua rei hian min hnem ve mahna. Hei, kan inneihna te pawh thla nga lai a lo ni ta. Pa a, vawiin chu ka nu te thlan tlawh ka duh tlat mai. Ka tlawh khat riau mai a, ka inthiam lo ang reng. Awle, i duh phawt chuan mahse i tap leh vak ang aw. I taksa in a tuar leh ang a, kha kha a tha lo a nia, i hrisel a pawimawh tak zet aw. Engkima min hriatthiam thin avangin ka va lawm em, nang ang pasal fel tak engkima mi hrethiamtu ka nei che hi ka van nei tak zet a ni. Kei hi lawm van nei, nupui fel leh hmeltha ka nei che a. Aw nu ka ngai lutuk che u nu ka va ngai teh lul chau em nu A lu suna hian engchen nge an daih ang le an dawn em a ni ka va leinat teh lul em. Nu. Nu. Hriatthiam har ka pe teh lul em. U, nang leh zel pawn min kalsan a maw. Nu i, inti pachang hram hram rawh, i chau leh palh ange. I tan ka awm reng a nia, i mal lo a ni tih kha hre reng ang che aw. Nu i, i taksan a tuar leh palh ange ka va ngaihtuah tehlul che em. Haw teh nu i, i haw tawh teh ang, hei a tlai tawh ropui bawk sia, haw a hun tawh e. Nu, ka ngai lutuk che. Uuh, ka va ngai cheu em. Uuh, nu, ka lo tlawh leh vat ang chu aw. Nu i, mal taka inhriatna te kha i lo nei ange aw, i tan ka awm reng ania. Awle, pa a, ka lawm e aw, engkim avangin ka lawm e, min hriat thiam thin avang ten ka lawm e, ka lungngaih mang anna te, engkima min tawrhpui a, min hriat thiam pui avang te hian ka lawmin ka thlah muang tak zet a ni. Pumkhat kan ni tawh a, engkima inhnem tawn tur kan ni alawm. Pa a, khawnge hruai min tum a? Le, i duh duh lei turin bazar ah mawle. Bazar ah a, mamawh reng reng ka neih ka hre ve hleinem. Pa kan inneihna pawh hei kum li lai a lo ni ta a, mahse nau ka pai thei reng reng bawk si lo a, hriawm ka ti ngawih ngawih a ni. E khai khai nu i, kan thu ni hleinem hriawm ti reng reng suh, Pathianin rem a tih hunah chuan i pai ve mai ang, i pai lo a nih tak le, i hahdam a ni mai elaw, lungngai reng reng suh aw. Ka lawm e pa a, mahse ah. Mahse mahse tih a ngai lo, inngaihtuah rilru hah reng reng suh. Awle, engkim avangin ka lawm e, pa a. Nupa kan ni a, kan inkarah lawm chu sawi engmah a ngai hleinem, inthlahrung a nih kha inthlahruna tur engmah a awm lo aw. Ih, ka hmangaih che a, va hi kan inneih chhan a ni lo a, kan lo nei thei a ni le, a lawmawm a ni mai a tiraw, Bawihte. Ka duat ka nupui duh tak hmel tha bawk si, intilungngai reng reng suh aw, i tan englai pawhin dam chhungin ka awm reng ang tih kha hre reng ang che. Thil neih hi a thar hlam hlawm hle asin nu i. Umm anih hi. Lei teuh ila ni mai lo. 20 te meuh kan innei tawh a, mahse naute kan nei thei reng reng si lo a, tinge maw ka van duai bik em em le? Khan ngaihtuah mah te che nu i, fa hi a tira kan inneih chhan a ni lo hrim hrim, tin kan lo nei thei nih chuanin a lawmawm hle ang a, kan nei thei lo a nih pawn intih hrehawm loh tur ka tih tawh kha nu i, a mak leh thin em mai a. Pa ah eng thil nge ni ngai? Naute tap ri kha i hre ve em? Aw hre ve e, khawi lam atanga rawn chhuak nge maw ni le? A mak hle mai a, a hrang zawk te hi a ni lo maw le heng lai hi? Hrang a awi awm lo em mai. Mite lah chuan reh em em mai bawk sia. Naute tap chu eng nge maw ni awmzia ni dawn le haw teh i zawng chhin teh ang. He duh tak saw puan ina saw naute chu a awm e. A mak hle mai a naute puan inah amah chauhin an kalsan maw? Khawnge a chhungte niang le? In awm em? Naute tap a nia, naute nu leh chhungte in awm em? Naute tap a nia. A mak hle mai, an duh lo a an kalsan a nih dawn saw nu i haw teh kan tana Pathian remruat zawk a nia nge hetiang fahrah enkawltu nei lo hi keini ina kan enkawl tura Pathian ruat te pawh a nia nge bakah helaiah rilṭama a thi mai tur zawng a lainat awm em mai. Engin fa kan awt em em a, engtin nge rilṭam thi tura an kalsan mai thei zawk le? Ka van khawngaih teh lul em. Pa, i ei sei dik khawp mai, kan hruai haw mai dawn em mi aniang? Heti ringawt zawngin rei a daih miah lo ang, a inṭap hawn thei hial ang. A dik chiah, rilṭamin a thiang a, chu ai chuan nunna a hlu a. Mi pakhat nunna kan chhan chhuak a ni ve mai. Tha lutuk. Awle. Bawihi chuan nuam a ti hle mai a. Ni e tiraw pa a. Min ti hlim khawp mai. A hmel hmuh leh a chezia hrim hrim te hian min hneh in ka hmangaih hi a ni tawp mai. Bawihte, hetah lo kal ve rawh. Umm, a nu, a lo kal dawn. Ka fanu duat hmeltha te. Umm, a nu, a pa, a nuam e, kal ziah ang u aw. Teh reng mai Bawihte, kan kal ziah dawn nia. A nu leh a pa fel fel, ka van nei e, a nu leh a pa fel fel min duat si, khawvelah a nu leh a pa an hmeltha ber. Nang pawh i hmel a tha ber. Ka rohlu Bawihte, ka hmangaih che aw. Umm, ei pawn a nu a pa a hmangaih che u. Ei chu a nu leh a pa ten min duat bik bik. A dik chiah. Rohlu phum ruk episode one atanga seven na a tawpna thleng min thlir sak tu zawng zawng te inchungah kan lawm tak zet e. In savaiin. Bye bye vek ule.